ole mi longai thatu te in zawain chi bai karon bu le chewen lo dam that nge ka be se ya tam thalo te kan lo omani chuan tam traffic turin du sakna karon hlan le masa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta kan ngai thak zolama ngai nom kan ti zong ani le lo te kan lo se le do ne o ka interview tur ka in siamot mo lai chuan ka u chuan I kal lui cha do na mi kal lo la ka van du tak em ve o inuam ti lo zo tak na te lo ni palanga te hian in lo hang la ina lo omei mai ro ke man ka tho the hi chuan nang mana sum zon ve kher angai hle nem ka u chuan lo ti a ma se ka u bula chuan kal ka du thu chu ka soi thung ka u nen chau kan khosa a kan u nau hi pani kan ni a ka u mi pa ni in ke hi larin Feli ka ni a Feli ti in min ko thin nu le pa ten min boral san to a tiang hen ka u nen mi in lo in kan la khosa ve ram ram ka u hi rol ban lo ti mai la mihring tling zan lo ani a ma se to tianga a let der le khati ang lutuk chu ni chuang lova sarkar lam ho tu ten du sakin tiang hian mun phian na sweeper na hi an pe ve a ti hian a hlo hi kan unau hian kan ring ve a pathian zara khosa kharsa lutuk erawh chu kan ni bi hran chuang lo ko hi rol ban lo mani sela mi hi dot ve em mi hi ngai to em tianga nu le pa te min han bol san tang nu a phe hi chuan engma tiangai lo ina hian omai mai ro ti ve thina ma se engma tilawa om tap ringot chu la pui tlingte kan lo ni ve to si nen tiang chuan na Facebook lama social media lama na interview na tur ka mu chu interview tur chuan ke po chu ka u office kal tur a chuan nuwa chuan ka chuak ve ta ka interview na tur mun ka wa thleng chu mei chia dang pali hian lo om ve a ti chuan panga chu interview tur chu kan ni ti chuan in chunga chuan kan lo ngak thapa ka interview pui tur dang mei chho ta chu an phun sap lama mei chi pakhat chuan a khir lu tu kan tia ama pon personal assistant hi anei nual to ni ome tu man thok rei pe lawan tia ma se lo a pe thabok si a eng po ni se han interview ve reng ila ton lai a na wang box si a adang te po chon chu tiang deuh chia chun an lo ti a ke ro chuan chu ka interview na tur nu chu eng ang mi ziang nge ni a tunge ni vak po tiang in kalo ngai ven lawa ngai ven vak ngai na po ka se bok hek lo te chuan na kina chuan in chung lama tang chuan muang chang in sepa chuan ron chuk thla chara a chena in po chu a lian thamin mi ho sa tak ani ti chu a chiang khop mai ti chuan kan pia sofa chuan ron thu ve in a ron thleng chu kan loading thapa ka pi chi bai kan lo ti sapa ner deuh nak chuan a thu a chuta midang ho chu an thu tur chu rum za chuan melin thu turin thu ka pe chomi ewanga thungam nge in ni a ati a ke ro chu thut kala tum lo shim chuta pi I chuan ka pi chi bai ti ai kha chuan good morning ma'am ti ang chi kha a tha ka ti jok thing lutuk ka pi chi bai ti ang ver man khamo a thing lutuk thu ro ti chuan kan thuta ti chuan a ma saber chu ka pi chuan local nai te ti in an en vela iwa han thau em ve a exert te ilangai lo mi chuta chu no chuan a la ve thove ka tinge a ka pi I personal assistant na thok tur hian thau an tling don lo ti na mi chuta pi I chuan nang ang thau lu tu hi ka personal assistant han ni ta la eng na nge tho the nge iti theyanga nang ang hi chu email han en reng po hian na tho le kha tiang ti tur poi mo lam ai tur ngai poi mo I de don ti chiang sa reng kalro get out pi I chuna ti a chuno chu chuang ngal nal mai makati khop mai interview pa ngai po ni don lo hi le tiang shim te chuan a kalo teril ru a ti chuan a dot le chu pi e chuan an ko nai le a nang po chu ama mi ang tho bokin engha tinge a inwan thau hlom em ve a tiang ringo te chuan katan engai ti theyanga personal assistant ani a ka assistant tu engkima min assist tur tina ni chu personal secretary po ni lo nia personal assistant ania inron na ron tho tur hi so wangin nang ni ang in fit lo lutuk tur ti sia reng hi chuan eng ti kong ma in he na hi thok thei don lo nang po kal ngal ro pi chuna ti tamai te chuan ka ma chuan bedang pahni an la oma pakhat chu ka pi chuan an ko le a chuta ka pi chuan en wanga I han in make up dan chule ente I make up man dal tang khan ka du zong ka ngai na zong ni lo I samrong te kha ila hi fa son so na mun ni lawa tiang te fak ka wa tiang te chi amarin in chei kha ngai le nem ente ka hilang che
itling lo kapi chuan ti le ta chunu po chu chuak vele ta pahnih che kan bang to a ka hupur ang reng khop mai chota ka mami chu ka an ko nai le chu kapi chuan tunge I hming lalpian moi a I hming phua tu chu tu no he chuan a in chhir ve ram veu do ni hi lalpian moi ti hming ngoi te I hming thlang ko te ni lo chuan ka personal assistant ni tur chuan itling lo a ngai phot te ang a hrim iron kaldona ai ha te khai not file lo mi a kanot ve tho ma se kuwa karon e pala ente kuwa e chung po khan e thil dang rim kala hre thei oi khati ringot mai kha chuan ka personal assistant na thokin ka kianga ne tin chhun zanin han om ta la e ka ti ringot mai te chuan pum thalo kan ve thei mai don lo arap thla lutuk va ho ngal ta la ha doctor ne na ya kha va ti fai tirin va check tir te rap thla lutuk ringot mai personal assistant ta han man chi zia zang ni da ve ka pe chon atile ta ke ma che ka bang to ner deu nakin ron kal nai te che nanga po chu midang om to lo hi chau thu baro hlom lutuk ringot mai tungai hming nang ve a ti luka tarin Feli kania Feli ti min ko thin Feli I fel tak lo vai chon apoi viawang eng pon ro se nang ma chai om to ba ka chon zone ngam min zot ve tur ka ngai lain zone la chu min zot tam vak box se lo ka hlo tur soya ka duty timing a soya ti khan nak tu ka tangin iron join Khalthang ati taringot mai chubak engma sei lovin in chunglama chon min chhosan le ta dei ringota ka van thathiam che lo tak em me che in to ve takni don he tiril ro in ka chhuwa santa ti chon kong kapon lama chuan security alo oma ka kallam kha chuan security chulo om lawa security pa chuan pi ber chuan nangma animo alak tak che alo ti a ipi chuan min du vak lo chungin min e chung min lani in ka hria interview zinga khan ati thlak ber om chhun eni min ti a ka van nei na te po aniang chu ti in kanuya security pa chuan a thatlo chu kalom poilo tuk che maro chu thil pakhat thil tlema zong hril ve mai che ka du chu kan pibula na I thok don ni chuan tong tam mi lo turane thil chuang tlai le thil poi mon lem lo khati ang soi kha a chi mi lawa adu dan thapa thil ti angai boka alung eti oi ni chuan etan po thanga tanga alung eti oi lo ani ero chuan kan pi hmuya hian mo ban ti he betai rem chowang chuan reilo te ol samte in aban le mai don che ni zawak lo chuan kanuya nia pe chu tilung oi lo alo om mel khop mai mi ban mai apoi sak mel lo box si a security pa chun poi salo takani alung ti oi lo chuan ban mak ani maya adik tak chuan na zong le na du hi an tam ti hi ra chiang ve em boka hewang te po hian ma na le ati a duty na room chunga chun valutin flash atang thingpui ran thli a security pa chuan mi ron pe a khai a thingpui te ka in don lo e khai in ro tuna chun helai hian kan pin noya kan thok ho to don si a thingpui no tal chu kan dom dun ve lo chuan lo ti a lo fel khop mai patling ani to mela te chuan chulai kan pin noya chuan eng tia rei nge a tho to te eng tiang taka har sanna face nge ani te engma chu thingpui in pa chuan security pa chuan min thila atera kha chuan kangai na vak don lo moka ti a ma sel tiang kan han ti ta ka chuan keima tan po kan pi bula om dan tur chu ka thiam theya turatanin thadon rio mai ti te ka ngai to vele no a ti chuan thingpui ka in zo ta no a chuan eng pon ni se ka kalsan potang che nak tu ka tangin pi chuan join turin min ti a nak tu lam tang chuan ni tin karon kal to don ani mel ti in kanuya security pa po chuan ole lo takin thatakin e thok don nia rir hadam deuh khan omla ati ve a taxin kan in lam kapana kanuya za angreng khop mai amezia in du tok thiam lutuk le han om dan vel kha a om dan mai kha chon rei lote kan in mu a eng tiklai po a chorwala mood off reng ang vel hini in kap mu a Hetiang Mihring ti lom hal lutuk kianga na han tho chu awan bu hu por om tak em ti te po chu ka ngai to na chun om eng po ni se ka u rual ban lo jok tho choringot ringa om ai chuan nadang tha jong nga nan te po tha anga thok ve phot mai ila kan lo in mil pian mai thei sin ti in keima chu ka in nema private sikula ka thok thina ma se lo atam se lo chuti lai kara kan contract te lo zawa contract sign chun zom idunge du lo min ti a contract sign chun zom le chuan re tak tho le khangai don sinen lo atam box si lo nen ka sign chun zom to lo mayang ti a keima du thurenga bang ta zo kani a ti chuan na thok lovin thakhat thani vel zet ko om nuwa tun hi tiang hen kan interview vele a sarkar na pa ngai la hi kani ang ruang tan chuan be se ngam chi ani box si lo ti pui tu tha kan nei ve box si lo
thiam na lama la thiam filor lutuk kan vani box si lo nen ti chuan ena ka honga eng mati tur ang te kan ti a ti chuan thlai lama ka upo office bang lo ho vela in ka u chuan chanchin min zon ngal vata ti chuan ka interview na chanchin ve te chu ka ubula chuan kan soi chu ka upo ni asa ang reng khop mai kai a chu te ang mi indu to lutuk yang a te chu thogrei thei don nam ni a ka thilo le ka u eng po ni se kan join na kan thok ve chin photanga ka tan te po a inzirna te po nianga mihring ki sang han thron te po hi le lama chuan a thatna chen te po hi om ve nia ka u chuan adik che mai lama chuan ni e mihring chi sang mi se chi sang kiang a na han to han thron te po hian thil tam tak min zir tir thina nang po lo shi om deuh ani po in eng po ni sela thil tha lam zir chona ta na man hlau itum don nia ka u chuan ati a ti chuan ka u bula chuan interview naron kalve ka ma interview hote kapi in ati dan te chu kan soya ka u chuan awa makbok ve mole o chu tia ringot mai te chu a eng po ni se han thok ve reng te ami je om dan zel le kho sak dan pung te po a she te po chak om ve shima lom ati a ti chuan atu ka tang chuan kapi tharte in lampan chuan ke po chu ka kalve tran ta kapi hian hrisel lo neng eng mone ne aneya chuwang chuan dai ti sian tena edan to an bituk ang thap thapa a ei hiangai thina chung chu kei point karua man pui nga in endik pui te nga ya tin kan kal chu dona a thom no han en fel sakte thom no hak tor han than sakte khati vel kha kei chuan kati da kan na de bertor chu ni a personal assistant satlia mai pon aloin assistant personal assistant tak ani amana du dana phei chuan abula chuan cheng torin min du a ma se ka u chau in lama uma wangin abula ka chen thei lo thu ka soya ti chuan ka thlen vele chuan ka pe chuan voin engni ngai hria em lo ti vata o hria e ani chuan voin ni engni nge ti hria chuan voin ni ka ei tur ka rin kha han chekla khata ei tur kha kuk ne na khan ron ti fel va turin ti ro voin chu chhuak kan ngai ania a ti luka ti chuan a ei tur routine do dati chena aji asak ang chu kuk bula chuan siam turin kan ti a ti chuan a ei rong bol tua ei siam tuin a pe hnuwa chuan dukana chuan ei tur chu kan han chhop sakta a in tilal thiam mai bok si a ti chuan thil siam chu an ei chin chu kapi chu ron meng rum ta ul mai oi avan thak em ve enge omzia pi ber ka hre ve mi lo kai chu siam tu kan si lawa siam dan tur a siam tur voina siam tur ha ka hril ringota kote ko ngalte pi chu ti a ti chuan chaukalama ei siam tu om chu kawa aron kal thuain kapi chuan enge omzia marcha hian min hrai hlumi tumti na mi a enga tinge hetiang eng em thakai siama chu ta ei siam tu nu chuan a kapi chu tianga thakpo ka hrelei ne keima pon ka ei chin sia baka man mo turin miron hril box si a ka lo man mo lutuk box si nen ka lo tel tam deuh pal pon ni mai thei ni chu ta kapi chu nanga ka ang shom shol tu kha ka hian lo ti hi hreta che i ko chung ang lei po ela pai troi vek thei tur ang khop khal ka pumpui te chak ve hlei ne nanga pumpui te kha chuan lungtum po dolul a pai troi vek thei ang chu nui lo van har tak e hi ka lo ti chu kapi chu room setin ni ron ena nui za omi engei lo nui ya a ka nui lo kapi ka o ka thian ka ti ta de ya kapi chuan ei tur siam dan tur a injek ang khan i hril lo mi a hrile kapi a injek ang khan ka hril thlap ani che chuan enga te nang nu kha hril ang tloi siam mai lova kha ei vek ro chu ta chu no chuan a kapi ka ei tur chu hranin ka siam lo chu ta kapi chuan ron thu te ta hian ka bula hian ai siam tu no chu ron thu che chu kapi chuan ei vek ro ka ti chuan ei vek la ni mai enga te ka ei theilo turai siam kha ei ro khoi moi ka ang te ti in kapi chuan ka ei siam tu no chu a ei lui tira a kut chuan a mai vel mui vel a chuan ta nok mai a che dan phung chu makati a mizo pa ngai che dan po ni in ka hrelo chu ta kapi chu min ron en ro in enga tinge hata khan nang khelo din ngoi renga ziang hal ro le kha ziang hal ro abana tur le kha ziang hal ro a poisa a hlo chuang bang om zong po pek fel ngal vek tur chu chui na ni chu tiang chu ti fel zong chui na ni tu no chon threng tong che ka hrilingai turen lo ka lung te oi lo reng hi chu an na tang hian ban ngal mak zel tur mai sala mi inan na tho ang mai hlo ka pelo heta chon hlo ka petam nang po ka petam che tu te po ka nuai na tho ke chu an hlo ka petam vek chu wang chun ka lung hi an ti oi tur ani top mai ani chu ta ai siam tu no chun ka pi khongai takin min ban lo ram ro ka pa self anaw te ka chom si a he na hi kata na poimo je chui bula po ka soi vek to kha chu ta ka pe chuan itana na poimo si chuang tenga thata khani tho mai lo chu ta asian no chuan ka ti palani khongai takin ka tiang kha thleng le to ngai lawang pa ka ei chin vek si a marcha kha chu tiangin atam lu tuk pon ka hre si lawa
kapi chuan khatiang chungchang ka soi to su ka te lo mi nanga ka le ka kain ang lawa nanga pumpui le ka pumpui point ang emni Feli ban ngal ro a lo peng che kapi chu thin rim mel do chuan ron lo ma chuan a chhauta ta asiam to no ne na chuan yanga tinge ka hril ang che khani siam mai lawa asiam to no chuan ishil ang kha ka siam ma se marcha kha zem me lawa chuan mokalo ti bapala o iti bapala ni poina dang siam that le mai turalom aman mo thla ki di boxi a huna tlem boxi a paga kapida chu hun wong dik lutuk ania chuti huna chuan ei tura mo chuti huna chuan thlen tura ti chuan thlen tlat chat ani mai nang po interview lai poina hril lo chemi itlai turan lawa i ma tur po ani bok hek lo ati ve lo chemi khatiang mi khania a boy thak lutuk asin ria thiam har khom mai ma se khongai takin min pui sam ro voina hen i tran pui ka ngai umni lo chuan he na hi ka mo lutuk ka pasal fanau te adik chak chuan ka pasal accident na eng ma thok thei to silo fano pangte te pani kan ne ya chu ka pasalen te hian in lama ompuya anne chu te hian ke hian ka chom mangai ani tran pui thei che ka do veu mai ma se ka thei lo voina ke pokran thok tran ve chu te hriat khi chu wangin eng ma thunai na ka nei lawa ba ka ni kan pi hi a kher bok si a engtinge tran pui nangma tran pui tur chepon nangma lam tang zong le itana engtin nge ngai dam dil sak tur chepon engtinge biak po ka biak ngam to ang amut of je chu kha i moin i hriat ve vek kha chuta asiam no chon ka te sual pal leo ne van poi tak em chuta ka pe chu in chunglam tang step pa chon ron chuk thale in Feli kanu orol tang hanu tong ri kha kala she phak tlat mai enga tinge a suatir ngal ro ka te che di lom ni ti fel ro poisa cho jiak fel ro tun kha voi khat ati suan na ne lo tun lo po kha ka e tur hi voi ni danga po asiam sual fo to warning ka pengun to lutuk ka tuar thei to lo chuak turin lo in ring la karon in thlakang karon chuk le a mel ka mule ni vai chuan ka che dan tur chen rin phak ba kaniang savam no ruai kol lutuk chu nep te ni ang ka pi chu na ron te a ti chuan asiam to no ne chuan kan in befel ta a te chuan lo te a ka no chuan thun sakin engkim mai chu kan ti fela ti chuan ni po chu min ban san tur chuan min chua san ta kamuta of ngal vek thei ama kha an har sat ve mel si an din mun zong zong te ka ngai to in keima awang ai theyang em ti in ka ngai to ma se eng ma ke chuan ti sul ka nei lo ai ziak ang thap khan siam turin ka hrila apol turzat po ka hril veka ma se amain ati sual ani miau bok si a te chuan nakin dawa chuan ka pe chu in chunglama tang chuan ron chuk charin voin chani khani ni ka ngai da mang che enga tinge i ron kal lo ka thom nuak tur min en felamin thlan pui tur eni te hi in thelo mi a na thok reng muang fan tu ang chi te thil te fel tur te fel zung lo ang chi te ka du mi lo ania voin chu ni khatni ni a ka thiam ang che ni danga chuan kan chhuwa don reng ka thom nuak tur rang tak takin min thlan sak vat zel tur ani khatiang asiam tu te vel mai kha chu boi pui zui tur ani lo chuan asiam tu tur dang kan mamo kha ka voina zong nga lang che tlai tangin asiam tu thar aron thleng ngai tur ani tlai tanga asiam tu thar aron thleng lo ni chuan nang man isiam ngai don ania ka pe chu ti a ole ka zong nga don nia ka lo te ve vata te chuan pon lama chuan kan in zui chuak ta driver chuan motor lo shu fai vek meka ka pe chuan nang la hi chua don arwaya hian motor ka shu fa ye hi ti si a ma deuh deuhin ron kal ta che kan chua don ma hete kan ron lan ma hian lo shu fai thlip thin ta che ten om zek zuklu tuk mai i kho sak dan hi nge ka mu lai khera tianga tai ma deuh angalan hi tum thin nge po hi ka thelo ve ma zong hian shu fai mang silo hian ron chu ave le hian lo shu lo zel mai hong van ro kong khar kha pe chuan ti a chuan driver chuan lo mel do chuan kong khar chu lo hon thoya motor chunga chuan kan luta chuta ka pe chuan nang kha enga te ka bula kha thut ve tum a ma sona front seat a son va thuro nak tu ka tang chuan i perfume rim kharon thla kang che perfume rim na lutuk te hi ka ngai thei mi lo ne o enge kan ti don khoi kan kal don po hre lo chuan tiang chuan motor a chuan kan chuanga nakin dewa chuan driver chuan ka pe door number enga birnge kan kal don ka pe chuan door number enga birnge ti angai lo voin chu number zong kan kal vek don ei ani hi ka personal assistant ania door hote omna hriat ve vek angai lo number 1 2 3 4 5 voin chu kan tlo kim vekang 5 thlengin ka pe chuan ati ta muk mai te chuan dora chuan kan vathlenga door number 1 an ti chu cement te balu te rod te vel brick te vel zona dorani alien ve angreng khop mai mizo pakhat manager ni om tak chu lo oma adang bak chu vai hliran ni a vai ho chuan kapi chu chibayan lo book sapa te chuan manager bula chuan kapi chu enga tinge a thaliam ta ki in thalna report enga tinge vo in ni thlengei la ron thelu lo
arang thei ang berin report kim chang tak ron siam la ron thelu tang che zoin tlaya nge ni ron thelut lo iron thelut turani iron thelut lo ni chuan naktu ka tangin iron kalangai to lawang kapi chuna ti a chuta manager pa chuan kapi ka ron thelu nge yang tunlai chu kan chung kwa kan boi dewa damlo nai min tlak buaka kalau te palani kalau tlai palani voina ron thelu kalau tum shima kapi chuan ban han sei hi chuan ti hian in ri ngal vut loma in zawai atu te mai po hi ban hlau mmc hian enga tinge thatak hian na hin tho mai thin lo ti chuan dora chuan engma chuan han en vela kapi chuan dor chungchang vel chumin han thil fia vela hi kan dor number 1 ani a ayeng ma chang chuan poisa la tura vakal te po ngai thin do na chuwang chuan allocation te engkim hi I hria tangai kapi chuan ati a lelama chuan kapi thu sei chu dik ve tho mai ban hlau chuan thatakin na tho mai tur ati chu adik ka ti ve zong tak ani ti chuan nuwa chuan dor danga kan kal le a dor number 2 ve thung chu pheikhok dor ani a dor lo lian angreng khop maya chulaya chuan mizo pathum an lo oma kan lulai tak chuan game san lo khelan lo thu khoma mechia pakhat le mi pa pahni an ni chuta kapi chuan enga tinge a game khel tur hian em ni dora hin lo kala in lo heti wang hin mo tun lai chho chu se la chiat ni in shal har in ti an ti kha te game ringot in boy pui khan eting in shal thayang nangkha ta son wa thula nangkhai ta hian thula nangkha so da son kong khara so lo wadiu ti ro kong kal reng so le du zong te in nei ti in lo au tur ka te ne lom ni ka hil ngun to lo tuk cheu nak tu ka helai hian CCTV camera ronda tir ngala ngai ni in khot sak dai nen dan hi en ve ka ngai ring tok chewin ti hian dora hian ka da chewa lak tlak lo hlom lutuk ringot mai tin ka pe chu phun muara chuta ka pe chuan ka pheikhok chu en vung in nangnu kha I pheikhok kha thing lutuk kha hei hi hem bun te bun tokem ti chuan pheikhok pakhat chu ka pe chuan rol la chuakin min han bun ter sina ka lo bun tok chia I pheikhok kha chu I du le midang I pedon nia I pek phal lo ni na daro ni danga chu ni ron bun to ngai tur ani lo ka pe chuan ti a kan nuya za angreng zo khop mai ti chuan kan chuak le ta dor danga chuan kan kal le a chu dor ve thung chu puan zon na dor ani a chulai ve thung chuan customer an lo om meka ti chuan an lo indoor fela ngak tu no chuan kapi tulai chho chu ka in thal thang reng khop mai kha tu na po cheng sing chuang man mi ron dor hloi maya lo ong khop mai ron kal don wang hi neng tin noi var kapi chuan lom ome a tha hle mai nang hi chu I fel I thok rim sum don po I zei mi biang po I thiama hetiang na he chu mi po hian an dor pe thin reng ani solai pheikhok dor ngak tu ho ve thung ro sa chu customer te an thuam no in chei dana tang te a clear hian chinga mi hausak mel lo ti te an thuam no in bel dana tang te hian enge ni thutlu na siam mi lo tur re thei mel dewa in thuam po thum no holam deu in thuam po poisanga deu hi an ni thei ti tunang lai chon ria tur mi an fing to thom no man to deu in bel vak ten ching to lo simple deu in tunang lai chon min in thuam to a rem changa in hena hian training ve sira thang ka somar te dil dan hi mi mol pathum so kapi chu te luka chono chu kapi chu atilom thiam mel khop maya kapi point chono chu du sak mel khop mai ti chuan kapi chuan stock engzan nge om ti vel te eng ma chon zot fela pe chon engpon I se thaliam ta inshalna report iron pedon nia ngoro pheikhok dor ho po kha thaliam ta report kha chiang kon la ron thelun mi lo mai lo hril te lo phone te o ka pe chu ti a chu nu po chon pon zot nu po chon ole ka lo hril thuai don nia ati a te chon dor palina lam kan pan le ta ka pe chon thilten adm in ril te tramem driver chon tram ve tho mai ka pe chon nang la hi turin du em thil in ril tram em tila zo apiang hian tram hi lo te ve thei renga ina te hian thil hi ve ngai lo nge moni tram sa hin ron kal thin nge moni kapi chuna tile ta shep mai ti chuan driver nen chuan thingpui dora chuan cholin thil te kan han eya ti chuan dor dang te po chu kan tlo a dor panga chu chumani chuan kan tlo fai kan tlo kim ta veka ti chuan ACM tu la chu kapi chuan jinglama aban si a chu tlai lama ACM tu tur mu nge yanga ya ka hmu lo chuan tur tlai lama ke man ka siam ngai don si a dor nu nung ber grocery door manager ne lo an chor staff pa ngai pani om te jinga pathum ani zo ke pathum staff pa ngai om te jinga pakhatin kan lu la ya
kan pi chu aron sut pal deuh awangin kan pi chu thenarim em a chui wangring ho chon kan pi chuan bang ro bang ngal ro zuk han tiamole chu po chu hreom ka te khop mai ama se a hlo ziak vela a hlo pela nak to ka tak choron kalangai to lawang ativ mai boxi a ban chan ka ho hi ka tilatuk khatiang ka somar ten lo oma ka somar te bungro tur te ken chopui te lak chopui te lo nga ya grocery dora chon boi deu em a keima pon ka moin ka sheve ve ka pi poina moina sheve vek si chung khan ani khanaron su deu kha bang ro ti pharing hot mai kan hokonga chon ka pi mi je chu makka tilatuk ni khat che te chon kan la in shona etiang ringot mai chuan kumrei ta ka pi nen hian om dun ta ila ma ni ringot po a thinrim ngoi na tur hi ka wa han tong hnem don tak em ti te chu ka ngai to a chutia thil engamo kan thil ton te kan chhun hun man dan te ngai to a ka ngai to na sorbinga ka lo ngai to ngut lai chu ka pi chuan asiam tur chi hmuam ngai to nguta imel ngai la chu mel angur ngura nang pui hi aru kheni lo chiang vak lo te hian ni ange ka pi chuan miron ti a ka phudeu zoka a pi ka ngai to facebook lam tang khan ka zonga ron interview te maila ron kal du kha a oma chu in kan thlen huna in kan ho huna ka ron chilang che ka ti a in kan thlen vela ron kal do ni mel ka pi chuan experience nei lo lutuk thil siam thiam lo lutuk ang chi te khai i hai arange khating te khai ro yang o ka du don mi lo ania a ti le puk muka e pi khating lama chuan lungai su i du zong chumin thil vek to ke man ka ria lom a in alian em a in chunga chuan enge om lawa enge ti theia enge ti thelo ti lampang po hriat po kala hrekim lo ti chuan in kan thleng chu ka pe chuan oi ka chaw lutuka ka taksa hi kham them thum mai spa room khalo wa bo saite ka pe chuan ti a ka pi khoi ange spa room po om po ka she box si lo ka pe chuan identify tu hena khan zot ro thil om na hi i hriat lo chuan kabula i min zo ngai lo mi mol hi ke chu ka ngai thei lo ania ka kianga na i thok don ani chuan i veng va em tur ani ringot mai ni thil i hriat lo le a om na mun i hriat lo i mu lo te hei ti identify tu ten oma khatiang khan kha helai lo om thang to khan kha zo mai tur ka ne na hoi he a hoi ha a khatianga khonge om na pok ka se lo ti kwal vel kha tul lo arang theng ben spa room bo saila chuan body massage ti tu kha ko rang thua yang che ka taksa kham lutuk ka taksa na lutuk motora kan chuang kual na sala tuka kan driver la hi experience ka nga hi ti zeta nga lo lutuk ti hi ria renga motor khaldana hian a motor khala ka chuan rei deu reng ka taksai na vek zel mai a tileta zung mai an thenrim tak chuan ka pe hian mi ei du mayang ti tur khopina then arem thin don ani hi mole tiril ro in identify tu hena chuan khoila enge body massage ti na ro om ti chu kan zo ta te chuan melo hrila te chuan a bo saidan tur de kan zo ta kan pani chuan room chu kan han na re de a te chuan body massage ti tu chu kan han kau sakta a chu tiang zong ka chu ama in private in alo nei vek alo ni a ama khop mai ni e a ho sakdan hi aturu mel boka a in la aturu bok chu tiang taka ka pi chu engtin nge lo ho sak thei ti mol mai chu ka ngai to na chuan a oma chu tianga ka pi te anin body massage ti lai chuan identify tu hena chuan ka pi chung chang le ka pi bula chuan omrei to ema thok rei to em ti de kan zo ta alo thok rei ve ang reng to a tuna thok anoya thok ho asiam tu ti te security ti te ai chuan alo omrei alo thok rei te to lo ni a ye chuan ka pi chan chin le engkim mai po chu lo hra cheng khop mai ka pi chuan fa pa pakhat nei in phai lama a oma tin ka pi hetianga lo ho sak thur na chan hi black money lama in tat lut ve in a tin damdoi lampang te po a tol thin a khoi thin tin chu tiang mai pe lama ku wara ro tol ti lampanga te po in nam noi ve kin kha tiang khan thil chi sang khranga sum nei ta na chulo in rol chikem veu ani mela chu tiang awang chuna fa pa po hian be thawak tu lovin hetiang thila in nam noi to lo tur ti a ani la du amin chin to ka nei chin le ma nei bok si lo a fa pa mai ba ka achung te ho an chung te ho tu ma hian ka pi hi aron po du lo a chan chu ma hi thil dik lo ti na lama hian a in tat lut pe lutuk hi an chung te ho in an ngai thei hlom lawa a chunga hin an lom hlom lawa identify tu chu ti a amak ka ti khop mai ma se tiang khop chon hausa in adu do te chon ena ti a ti chon in chung lama chon gym te po anei thlapa chu ti ang chon in la anuam em ama chona chenga a fa pa ro chu a kha tok zo zawin aron hong an ti chu tiang ni ma se ka pi ro chu a hlim lo mel em amu thi a fu lo reng maya biak phur om lo em hian om reng mai box si nun om lo tak inai ni hi le ti ten ka ngai tu thina ti chuan asiam tu tur interview tur po churon kalin ka pi chuan engpo ni season in tlai ei han siam chin se te chuna hriat mayang
siam chin phot lo hi chuan mi ka hai ar ngai lo chawang chuan a siam dan ka test phot angai ka en chin phot angai ti a ti chuan chumi zan tlaya chuan e siam tu chuan mi pa ani ve thunga an siam ve ta a kapi chu trek le vakanga min mel pu tum ni om takha min mel le nge kang ti ka lau ro ang reng khop mai a kyang ka lo ding renga ti chuan thil chuan e china nu dewa chuan kapi chuan a that hi ai thak don hi hayaro a lo zong ti fel la kapi chuan ti a ti chuan kanin be fel zui ta ka thoveng huai mai ti chuan ki mai kan ti fel nu a chuan kapi chuan driver ne na chuan min thla turin ati a driver ne chuan kan in lam kan pan dun ta kalkonga chuan driver po chuan kapi chungjang ve chu eng mo soya min ban lek thina min la ban lo mai ma seng ti ka ma chuan min ban le khopang a moya hian ban ti he bet nget tlat to driver pa po chuan a thia adik tak chuan pui fanau nei lai ka ni a chungkua kan boy ve then si a har san na engam hlek po hin ei la mi hria thiam nei pakhat mai kan pi chu nei lo adik tak chuan lote pek thada wangin hoya thok tu te mai po hian kan thei to pi kan chuatlang vek ma se kan pi hi chu e tu a ma hina lom lawa tu ma hina lung hen dum zo lo ni berin kai chuan ka hria chu ka hmu dan ani driver po chuna ti ve siap pa ka khongai ang reng khop mai ACM tu aban tak ber mai kha kalai na tin ka khonga yama se ti ngai na ti thei om si lo chuta dora thok tle me pa rol thar ar thei ve me tang mai la chu ama lo sut le ka wang ringot khan bang ro ban tir ngal ro ati mak mai box si a chon te po chu driver bula te po chon kai po chon kan soi ve kha teng ka chu ti dan alom dor si sang dor engzat nge ti khan dor panga an nei ya tiang hian real estate anei boka tin vairam lama company a share anei ve boka tiang chuan eng mo hian ei trun maya kan pi chu house ton to a ma se he tiang chung hian a fa pa ngai po hen ngai chuang lo a chung te pon an ngai chuang lo chu tiang vel chon chung ko kho sak dan hi ni a house mm9 anun he chu tiang na va om bi viau big lo ania driver pa po chuna ti a soi ang che chuan ni e house viau ma se nun chu kai pon ka o lo zo takani nun hlim lo em mi chunga lom na mu thei lo lung oi lo reng mai thil chete thil engemaw hleka po trek ngal em zel mai pakhata chuna sumlak lu na asum hu na nar timai la hetiang taka lo hosak na hi diklo tak atanga hosa ani wangte po hi ani ange a thorim na atang hetiang lo hosa lo ding chu ni seng chuan hetiang tak hian ka pi hi kai pon a om ka ring bik lo ti chuan in ka ho chu ka unen chuan kan ti dun ka u chuan eng tin nge ti in report lo ngai thla cha khop mai chuan report te po chu kai po chuan ka ubla chuan kan pe a ka u po anuya za in makte po ati eng po ni sela do thei te po nang pon hanjir chola tin nang ma atang te po in ipi te po chuan nun dan tha jok te po nun kong dik zeu jok te po zir tu te po a mu thei hial na tur jok khan ngai to nang po in neila tan te po tong trai pui nga ni chu kan tong trai pui don nia ka u chuan ati ve tamaya tiang chuan ni tinin ka pi bul lama chuan kal ve zelin kai po chuan fel thei top kan chua kalaka chuan chu tiang lung oilo na nei lo thin ma se engma chang chuan om dan chu kai pon hria thiam har sa ka ti thina mi han mel deu khoi chang he chu anei vo mai te chuna tuklama ve thung chuan ka pe chuan enga tinge do number 1 mi khan medang zong report an ron thelu ta khami hring khan engwanga report ron thelu ve lo nge ni te chuan door number 1 manager chanchin ve chu kai chuan kan ngan yu vena a scooty in door atanga kan in lampan tura ron kal kha a accident ni khuwa shelovin ama chu damdo ina chuan a omzui ta chu tiang ve chu ne wang chuan report ron pe thelo alo ni ma sel tiang har satna atoka accident atoka ni ti kan revek to kapi po ka hril thlap to chung chuan kapi chuan ban ro zugla han ti thaw mole a staff ten a moya hian ban ti hi a bet nge to lutuka an ti hi alo dik tak mai tiang chuan du lo chung kema po chuan threm tin in tharung viau mai la door number 1 manager chu damdo ina om lai la chuan ban na chu ti fel angai le ta ti chuan manager a thlak tu tur zong ro min ti le mi adu khir thei boxi adu fel boxi adu ang diak mi hring he chu he khovel ramzawa hian hmu turan om lawang ti ang vel hi ani te chuan chumi door number 1 manager thlak tu tura kan lak po chu rei thok pe lawin kan pi me je anin lutuka wang chuan thakhat chia thokani po chumin ban san vele ta in lamala chuan ka ula chuan min fiam taka aneya ipi bula chuan rin ai tak chuni thorei thei phian hi a tha do thei te po izir chove zelanga tin experience tham tak thil ton hria tam tak te po inei pha dona ka u chuna ti ni adik chi ani
thil ton hriat tam tak ka nei a mihring mi zia nidanga kalo en liam mai ang thin te po zir chian chet nan ka man pha a tin ka pi mi zia atang ngei po chuan keima po chu thil chi sang kong sang in ka inzir chhowe mek boka ka chin dan thalo then khat sim ka du ka sim tak te kalati ngai lo ti thar ka nei tak te khatiang khan thil thalama te thil thalo lama te thil sang chu experience ka nei pha a elama chuan lok thak angreng khop mai tum kha chu ka pin hena chuan thlani don lai te ka lo thok ve to boka anun dan chu keima ngei po chuna dik tak chuna kianga ni tin ka oma ka kham ve deuh thina abula chuan ka sei chuak ve ta chu po ka sei chuan chan po to tiang chuan staff zong ro min tia an ron thoka tu ma hin thok rei pe lawa an bang le thina azun chu keima na ka na ani le zel mai box si chumi chung changa chuan ka pi bula chuan hriat thiam na nei lo lutuk thu te engemaw hleka ban ati ngal thur zel te le do theina anei lo lutuk thu te chu ka pi bula chuan thupuin kan soi ve chu ka pi chuan room zata min mel pa chuan tunge ini hi in hria em hi zak chai na nge ate chai cha chuan le thuron min petur hian ka roi chem thuron min petur hian ka roi ini em nang hi ka personal assistant satlia ka personal assistant i hria em ka ukil em po ini lo hele voi khat manang hian thuron min peto ngai su I thuron hi kama mo love ka pe chuan min ti hrepa ta tang chuan voi khat ma thuron pek po chu ka tum buai du to lo tum khat chu ka pe chuan voin chu in leng ka nei dona tlangwal chelo tak mai ani a in leng satlia ni lawania thatak nin lo dong songa nangni po amit lung lovin in turani lo sumdong house tak mai vairam lama kho sathina ni a chowangin lo film khurvia wang chau ka pi chona ti a ti chuan a thiam pa po chu ron Khalthang e American en chuan ka pi chuna phu ka ti haulo a mel tha a apalien in khai thizar mai box si ti chuan a thutna tur te kan lo ko mo ka pi chu lo hak turin ka ti a amazia hi intra chengang o enga ama engai don lo idu zui don mangsi lawa aral khata Facebook vela tangin mo Instagram vela tangin khoya tangin mo inin be ve thin chu ni om si a ka teril ru mai ti chuan lunch an e du na nakina chuan ka pi chuan minon ko tuara karum te mai la ka office ve deu atang chuan ka chuak ta thuaya ka pi chuan in chu amiron zui chhote te chuan ro ma chuan kan zui thuaya ka pi chuan shilngal ro ka du zong ani lo anui ring thei si bakati su paperin ka phalna telmi alawin ka moisira thil kai miron ruk sakha e ka ngai thei lo reng khatiang khan ka phalna tel lawin tu ma hian ka taksa hian khoi tur an tok tur ani lo engen ya in hriata khatiang min za lo lutuk tu kha ekatan ma ka tibik love hril ro kho ngal ro se ka pi chuna ti a hri om ka van ti tak em chu tiang tlangwal puitling company lian tak po nei tu mesma tak mai po chu ka pi chuan a aya thingle changkang lo zet anga chuan ada ta te mai ani tan kha chuan engani polai takin a hoi kam sirvela thilkai pallo om kha mi pa in me che an kherna an ti landan chi khate po ni ve kha tiang khala ti ve mai aniang chu ma se chu ka pi chuan a thin rem puita shrep mai box si te chuan in kha hrung tak chuan in noya chuan ka chuka chuan chu pa chuan enge om zenga ti ngai pi chu nge har satna na yami har satna nei shan love te in thil om dan ve chuin thla hrung tak chuan ka hrila chu pa chuan ngati nge chu tiang ka hun khoral me win mun la taka tang ti han karon kal ve chu tiang ringot chu hetiang ringot thian mo min chua dona ama chu kan belok ang chu ka mulok thengem a theilo chu tlangwa chu thelarim lek lek zok me ka chunga chuan ma se ka pi room lama chuan kal chhotir ta ila ka pi ha ka chunga tuan le don ti ka hriat ringa wangin a theilo ka ti tatlata ti chuan thin ur lung oi lo to chuan ni po chu a chuak ta ti chuan nu kar khat vela bazara ka kala chu tlangwal khat tlangwal ka pi ne na ti maila in det deuh tu ron kal lunch ron ei khatianga ka pi in lung nur taka chuatir panen khan bazara kan in mufu ta lau mai ani chuan thingpui in puya min soma ti chuan restaurant a chuan kan chol puya engmote kan sei donin ka pi chunga a thin urna ti maila ka pi khosak dan le che dan angai lu to ka wang chuan ti el adu awang chuan abial nu lema tang tur chuan min ti a chu tiang chu katan thil ti ngamani le ne ka pe in min how rep du dona sin anoya thokania personal assistant mai kani a ti in engkim mai chu kai po chuan ka shil ma se chu pa chuan lungai re su chu tiang chuan I chunga lung oi lovin thin ur ma sila I na atangna ban chani phot chuan ka company ya na ka thotir nge yang che engzan nge lopek che ti in min zo ta ka pin lo min pek za chu ka soi chu aya tam chu ka peng che ti in ka pe in min pek aya cheng sanga tam lo min offer zui bok chu tiang na chu ti in
kapi ti el sena run lui tur chuan kai po chuan ka pui tur thu chu ka soi ve ta kapi hian ina hian bar ang te po nei thlapa zu changkang tak tak a thian te lo leng ve zau zau ten amatu tiang ne chuan han in chang ten nei thina heng hi permit nei thlapin nge phalna nei thlapin nge akolanga hetiang hian a hau sakna awang hian akol ve the mai ni ang ti te he kai po hian ka ngai to fo thina ma se chumi chungchang ro chu medang bula chuan ka zot buai ngai lem lo ti chuan thla thum don a bula ka tho nuwa chuan tum kha chu ka pe chuna fa pa lo ho tur thua saya ka fa pa lo hong do na ka fa pa he tlangwal mel tha pian nal in khai thler thlor film star saklia ti vel mai poina an tluk lo ani a tu man in lo mel tai tur ne lo ngai zong mai me nga tin ka pe chuan min vo lo ka pe bula chuan enga nge mo i fa pa chu ka ngai zon ngotang le ngai zong ka chu ka nei ve reng alom ka ti ve ta ka pe chuan ngai zong ka nei ve a khoi lam ngai zong ngai nei ve a tin min nui satina oi lo veo mai cho tiang ta kai oi lo chuan ka bel pa chu ina leng turin ka ko do na mi ka ti a ka pe chuan ko ro cho tianga ina ko kal tur bel pai nei ni phot chuan mi som poi ina phot chuan ko ro ka pe chuan ti vel ta cho tia ti ta ka chuan kha pa kha ko na hon rem chang ron her chuak ka tlat mai ti chuan anin phalna min pe thlap poka ron kal tur chuan ka sila ro aming roni ani aroni la chu alo lom khop mai awan ti chi tak em chu tiangai pin an lo ti kher cha ti in ni poron phur khop maya ti chuan aron kal hun tur chu kan rel dun ta ti chuan roni ron kal hun a thian ma chu na fa pa po chu ron hongin a fa pa chuan anu chu a win kanu in siam tharo i ko sak da thi dik lo ti hian tu na po hei ina na thok te po a tharan lo omle to a dorami ho te po diang chuan tharan lo omle to a hetiang ri hot mai tur hi chu ani bik lo nia in siam thatingai ba ka in chunga hetiang zu te ver hi la lu to lo turin voi tam tak ka hil che kanu hetiang ri hot mai hi chuan inun dan hi sim lo chuan karon ho to don lo nia ti khopina fa pa chuan anu chu hawa ma se ka pi chuan enga ma ngai lo nang ka fa pa ka chom ka hrai ve mai hian ka sile ka ha ve thron ka pe ke bale sate ke ti reng su karon ho to don lon lo ti zong ka chuan min vo reng su he khovela hen ke ba kene min nei lo ti hi sero i pa le na borol san to che i pa chung te tu mai yan ngai sak lo che hi misual chung kwan nia ti in zan ria kan ei line fa pa chu hau rep mai ti chuan chumi zan chumi truma chuan zan ria kan ei kham nu kala ho ma chuan anu in steam bat te la a in bol vel lanin a fa pa nen chuan kan ti do na anu awanga rel ru ha thu te in siam thatura du thu da chu ka bola po chuan nu ama chuan sei ve a anu i lo ngai zong mai nge o ka fa pa hi mel tha a ti a mi lo vo lok thu te kai po chuan ka hil chu anui a za khop mai tangwal fel tak mai ani a ni e mel te apum ro te a tha cho ti rolin anu ne ro an mi ji ai ang lo khop mai a ama khop mai ama poina kabula sei chu kanu hi tum ma chuan tiang he ne ngai bik lo ma se he tianga sumle pai nan chal dela sum du to ka man tur tlan turan nei ta no anun dan te dang lamin a chapau chho em a tiang hian du am chho zel box si a thil thalo ti hian sim du box si lo he wang he kan chung te ho tu ma po hian min nai du lawa kai po hian tu ma hi ka ma kanu wang he ka nai du lo ni bere ka nai chun kanu chungchang min zo ta tiang khan a boi thak zo vek zel si amang an thak khop mai ti in she omati thu da chu kabula chuna sei ve siap pa ka khongai re khop mai ti chuan chhun khat chu ronia chu kabial pa ang chuna ron kal tange a kapi chu in chunga omin kapi chu kan han kawa kapi chu ron chukla in kapi in ronia ron muchia mai chu a phuzok mai Feli rin fel ani hi moi bial pa chu eng tin nge ni nen hen lo in bial thei i bial pa eng tin nge ni theia nang pa po kha eng wanga ni hil ron ngai zong ngam ngei ni a tin kapi chuan hau khur mai ma se ronia ro jam du big lo engangi ka ngai zon lawang ka du ka ngai zong ang chu ka ngai zong nei tur hi nangin du min than sak thei ani lawa ka du ngai zong thei tur hian ka na chon zalen na ka nei ye nang chon min du lawa min nola ma se ani hi chon min nol ve lo chu ni mai kanin kop dan chu enge iri ro lo nai lo thik deu em ni roni chon an ti kwal ve la ka pi chon thik la lo ve eng wangi ka thi kang inin phu tok in om tok ve le ka thik o zo lo cheu ka pi chon ati a ma se ka pi chu om dana chuan min thik deuh ni chuan ka hria chu ta ro ni la lo fel em mai box si ka tum lo le be sei lo deuh ka pi mulai chuan thil thleng ro ni chuan ka in rin lo lai min case thut maya ma ka til tuk chung min case thut lai ka pi na mu chu
ka pe chuan chit oi ka ten lutuk mihring over lutuk in om teu te in te tau hong in chung lama chuan min chho sana tiang chuan ka pi bula na te tianga kan lo thok ve hlo te kan lo nei ve ta ka chuan trailer kan ma mo ve mai ti in ka u in ka u hero ban lo deuh ro ma ni se trailer te chu khalthiam ve a scooty lonin la ve ila a kan thei ang kan rul ve anga ti in ka u nen chuan kan na rela kan in luaman le kan ei in te le khati ang me in en kon neu te lo ngai ve a khang kha ka u hlo chuan hlo tam si lawa ka u hlo chuan khang kha zo e deuh mai a cho me la ni se tuk tin zan tin lei ve ka lo ngai box si a thilman to si te chuan ke man lo kan nei ve ta ka chuan ka u bula chuan lungai su ka u ke man ka lo tangin scooty lon hi chu kan rulanga ti dan khong om so ve zel mayang a shom turangai ni point ke pon ka tur chho ve zel mayang ti in ka u po chu ke po chuan thlamon ve in scooty chu lon in kan la ve ta nge a ma se huna local zela roni nen la chuan ti dera bul tran kha kan ngai zong chho deuh tak mai chung zong ka pi nan thril zel chu min thik ta dewniang chu a to pa ta pa chuan ka pi chuan bana min vauta a roni la chun aban ve le chamin ril don ne kan company ai thok de don ne lo ti mai box ya te chuan ka pi bula chuan min ban chu ka lo zia chu ka pi bula chuan ke po chuan ka soi ve ta sia mai chu te aban lau mi lawa kan om ta ka chuna ma jok chuan ka ban chu lau le ta a chu tiang lai kar borvela afapala phail ma lo chuk thla le to box inen chu lai borvela chuan ka pi chu atam lo ta thut mai khuate sika ko thalo de rawin tiang chuan ka pi chu om deuh thut maya damdo ina kalpui ngai hial khopin ka pi chu din hmun a chaw rau ta ti chuan damdo ina te kalpui keima chuan karia pui ka om pui ta a to te dam lo nei na tla bo ka damdo in hial kan han lu ta chu ka pi chu mang ang mai tun mai tiang tak hian alo dam lo ngai lawa resel lo na hetianga dietitian tena ei tur an siam sak routine an siam sak ngai khopin in uluk kati angkha resel lo na te naw zo lo nei ma se damdo ina lu ngai khop hian tun mai lo la dam lo ngai lo ma se damdo ina kan han lu tu ka pi chu lang mang ang tak zet mai ka pi chuan min tong trai ro ati ruaya te chuan ke po chuan ka pi chu a thlamona turani pho chuan te in ka tong trai in ka u polo tong trai pui tur ten ka sil ve a te chuan damdo ina kan ria zan ni na chuan ka pi chu zing dar khat vela chu mo hil tui lai chu ron harin kam hil tui lai chu min ron hai deuh bon pona thote a ron ti a enga tinge ka pi tinge oma ka pi chu thlan femin alo bola lo thon na hian a khata ka pi chuan amak lutuk kamanga mo amak lutuk Feli thote harte tina mamanga thil mu chu min sila ka pi chu amanga chuan vanram ko chu ti mai la chu ti ang deuh chuan lo kalin thina ko tlanga lo da kan yang chu ka hethiam to bik lo le amana sedan chuan vanram ko chu ka lo kala amak lutuk khovela kadam la ya kanun dan zong kha mu tirin ka oma ente bugna khan mo min han buka katlinga zo lo ani chu ka hlau lutuk Feli min tong trai te ti a kan han in tong trai le ri a te chuan mut po mo hi sui to lo na ma chu ti bora a thil mu le a thil ton vel ta chu a soya amak lutuk ka khosak dan zong khamo ka lo mo kai ma hian bukin ka oma katling lawa enge ni kha bible po om kha tunge bukin a oma tling lo kha abanga eng lawin kutlong na ron zia kha thu kha ka hecho eng tinga in zia kha men tukul uparasi tin zia ka mi kha kutlong na zia kha kha om zia chu bukin oma itling zo ta lo ti kha ni lom ni om zia chu ka pin ti chu makti me to ka pi chu ka na nga tinge makivati melve engtin mo ka pi banga insek thu kha engtin mo ka pi chuan men tukul uparasi tin lomi in zia kha ati chu kanui chuak ta hak mai kapi kha thu khamo ti in bible ani na tak chu ke po chuan ka thimang tok chuan nebukadnesara buka om thu ani ziate mene tekel uphar sin ti ani thu te chu kapi bula chuan kan shila oi a eng thu po chulo ne ro se a thu kha ka heto lo a bible te chiar ngai hek lovi miten om mi bol lo kan hi karap thak bukin ka oma ka tling lo ma se tuna chuan Feli ka in siam tha to don ka danglam to don hetiang renga kom he chuan mo nakina eka chapo pui em ka hau sangate ka nei nun na zong te hi ka kalsan huna lo la thlenga ba ka engkim hi ka hrilve kang chate in ka pe chuan chu tiang lo hau sak chhauna
sum lak lu na dar zong dik lo taka engai dam doi do ti te ko varo to ti te le khati ang thil sum thiang hlim lo la lu na zong te po kamin shil aveka chunga wanga afa panen po anin kara boya in ngai hlei thelo thu te le achung te po an nai thelo thu te thleng chuan chumi zan chuan kapi chu ka hena chuna in phuang ta vek mai kapi lungai ma ta che tuna chuan thil poisa po ni etam takenei to khang dik lo na zong te po ka ban salin hnol ngam to la in nei te hi idam chu poi ei sen lo tur nei to lom lungai ma ta che chowai pathian hne na hian in chira kanin lamlet phot chuan pathian im ngai dam thelom ti in kapi chu ka tong traya kamut hil don point mu hil su ka hlawa ti tlat mai ti chuan mu hil loin kan tlai war dun ta thaka ti chuan atuk ni leng in dam do ina chuan le in atuk tu le chuan kan chuak veta kan han chuak ta chu kapi chu anun dan chu danglam chho veta in security te in ACM te ama boi pui tu midang zong le keima chunga te kan vai chunga chuan anun dan chu danglam chho ta tak mai dor te po kan han thlo staff ho te ti ang anoi thok dang te po chuan mak an ti ti chuan kapi chuan engtinge tun ma khan min lo mu thin ti in kabula chuan min zot tange nge ka sei chuan kapi ka choi lung oi lawanga e thidari manga ka ban don che min ti le anga kapi chuan ka ban che i lo mi lo kha i bel pain company ne ya kianga i thok mai to na lom chuwang chuan engkim hi ka hai bik hlei ne mi ka hlei ne ni ban hian hlau thei em wa hian vonan hian ka mangin a then chu ni ban tak te po tam tak ka nei to ma se tiang po hi ka ching to don lo ka nuai thok te ka ta dan hlut na te ka ta nan tangkai zia te hi hri angai to fo tur le an chunga hian lom tur ka ni lain ke chuan nuai che in ka tel lo om thei lo anga hian ka nga ya ka chapo khum thina ma se hei ka tel lo nan om thei lutuk ka an han banga tu ma hian ka ne na ron thok le tur hian mi ron dil non le to ngai lo han soi te eng tin nge tun ma khan min lo mu thin dan ka pi chu ti ka pi bula chuan chu tiangai hodon lo ani chuan kan soi nge mi chapo in du tok tak midang te nga ma ngai lo tu ma za pa nei lo ke kan hi in ti em in chuang em in ngai tlom na nei lo mai pe lama pathian tri na pakhat ma nei lo ni in ka mu thin che ka te chia mai chu ka pe chu zawak lo chuan noya chu tiang chuan mo min lo mu awa han za thak em ka fa pa nei chun po hian min mil lo chan hi keima dik lo wang ani ti hi ka lo in ngai to ngai lawa ka chung ten tu ma min nai du lo da chan po ka dik lo wang ani ti hi ka lo in she ngai lo buka kan meu chon pathian ma ka lo tling lo pathian ma po buka tling thei lo na chu mi sing pui te ma po hin ang tinge bukin tai la ka tlin theyang le keima hi tlinga hian ka lo in ngaya midang hi ka lo buk tling lo ngara keima hi fela ka in ngai midang hi fel lo zok mu in ka mu zela alo dik lo ani feli ka in siam thato don tuna chuan in siam thap veka ka hen ka sum na dik lo zong po hi ka ban san vek voi na tang hian ka ban san ngal don engkim ka te fel don chuan nang ni ho ka hnuai thok te zong po tun thla chu bonus ka pe vekang che ka pi chu na ti amak ka ti ta kher mai pathian thil ti theina hian ti danglam theilo thlak danglam theilo anei lo ka tiang khan dam lo ma angin dam do ina kan han lu ta ni amang nge in lar na nge po kai phe chon hriat thiam har sa ka ti tam tak chon ni se in lar na te pon ti hi lang chu ma se ka pinun in siam thana turata na pathian rem ruat vek alo ni si makati pathian hena lom thu ka soya ti chon ka pi chon pathian hena ngai dam dilin chongaya trong trai na hunte apang ta hiala ti chuan chu mai du to lawin pathian hena lom thu soi ka du siam tharin ka mihring thar ka ni to tu na chuan manami kha ka ni to lo chung kwa kan chung te ho ko khomila ka fa pa po ko hongela zan re kan ei khom turani kan ina hian lim takin hun kan mang ho turani ka pi chuan ati ti chuan ka u te po ka pi chuan ron hruai ve lai u te po ka mu ve cha ka tiang ka u chung chang lampang te tun ma chuan min zot ngai mi alawa ma se ka u te po min zot ve in ron hruai ro min ta hiala tiang chu lom thu soina hun tur program chu kan buat saya afa pa po ho turin kai pon ka shila achung te ho som tura ti zong te po somin po ka umai pela ma kan chung te nai vai zual te po som vek turin min ti ti chon chung ho te chu kai po chuan som khomin pathian ne na lom thu soina hun ro pui tak lok thak tak mai le midang te tan po in siam that ngei na tur khop
thu cha ro pui chu huna chuan kapi chuan soi chuakin a test chumani ro pui taka wang chuan a chung te ho a fapa ngai po chuan loma wanga mi tui an bianga luang chungin kapi chu an kwa theita mi chapo le mi indu tok takte ke kani inti em te ang mi inda sang em te titloma te hiam tur po hian kan pathian he lo chak to ka pathian thu hian thil lo ti thei to ka ni ti hi kai po chuan chiang takin engani ka mu chian le zual pha a kalom khop mai ti chuan ke ni po roni ne so in ngai zong chho zelin ka pi po chuan roni ne na ka in ko po chu so tiang ngai huat lama anei chho to bik lova pasal tla kan hi mi puitling tak me fel takani cho wangin ke hi chuan ka pholo nangma len hi in nei tur zo ken ni pathian in heng zong hi ikong ata na arwa sakche bo se sakche niang engpo ni se han en thajella pasala nei tlak puitling thatok itini chuan nei la ke chuan poiti na pakhat ma ka nei lawania ke malama in thashun na tur omlo ti in ronia chungchanga po chuan kapi chuan asoi ta hial mai ole khati chong kha kan story ngai thak thei chu lo ni vele ta milongai thla tu ten zawai in thenlung le ti tak za tin lom tu karon soi le hun man nuam vek ule